tumpang challe Hrangbela bungsam ni pariatna ole zanin tlai chu thil pakhat seile lok don ta ila ei tun lai hi chanin lama changlo hian chung ko na ka boi ve hle a thon thu hi apan hi ni tin han post hi chu ka zo lo lam hret nin ka han hre deuh hleka chuwang chuanin thon thu pahni te hi ain chokin engemaw chen chu posta ilati hi kangai dan ani deuh hleka chuwan chunin ngai thlatu ten khongai takin min lo hrathiam ri hram turin ka han ngen cheu ani reilote apani hian post le wat thei tura po in ngai ta ila tu nai te hi tlemin chung ko nalam thore ngai boxinen ha chol deuh det hi ka du awangin hethian thon thu pani te hi engemaw chen chu ain chokin kan post don ti kha kan hrathiam donia ngai thlatu ten min lo hrathiam hram turin ka ngen cheu ani chu thil zet zong lungrang tlangwal te hriat phak bak le an ngai tu na pi lam anita hetia thimjinga an ma ani ron khoi thlat tu hi eng thil nge ani la tu te ma hian an hretalo top maya he thil hlau hian an vai hian che chu le dan tur po ngai to thiam mai lovin an tlan khom tangot mai ani Hrangbela chuan lungrang tlangwal te chu han ve hnai le hret a an thian te pathum ngot sok thler duaya an tlu le ta mai chuan naw pang deuh te phei chu ati thlabar to hleya chuti line an ma ni ron ti boi tlat tu chu mi hring ani le ni lo lam fia chian tum reng an omlo an Pasalṭha chuan kha thil kha lo mu chiang in omem le sapui zong ani ho lo mai khamo an pian phunga mi hring tung chawakal ani ngat khale ati le lek phei chuan lungrang tlangwal te chu ati thlaphang le zual ti reng a hre phalo no pangdeu te phei chuan honal nal mai chu an du to hial ome Hrangbela chuan lungrang tlangwal te tomim to deuh riau chu ave nai le a chet ala le don ani point fimkur angai to hle don ani ti chu achiang viau mai rang takin chung mi ten an thin te ruang an boipui le la chuan Hrangbela chuan an hnai le riawa lungrang tlangwal pakhat ko hnai bera ding chu a hrok hrui a zuk cha sak le ta mi maya chu tlangwal ding rang lai a hrok atanga thi sen ron chik chuak thut chuan rol thar deuh te phei chu lona a siam sak le zual na sa hleya an Pasalṭha le an valu patin an han mu ve meu chuan an makti na a zual kher mai Pasalṭha khuang lian chuan rol thar deuh te chu an enkawlna enga in chitak hru hlam chu ni in ti pawh khaw ula chet la ta cheu an tia lungrang rol thar te chuan an Pasalṭha po chu an tri mai emni ti tur ani towa Hrangbela chuti hun engemoti chung avea apiltak ngawa chuan lungrang tlangwal te chu tampo an om ta ho lo mai an valu pale an Pasalṭha khuang lian ho chuan mi paruk vel chau an ni to tia chuan lungrang Pasalṭha khuang lian chuan a rol lian pui mai chuan tunge mo inia mi doi zep ang maya aru karala min han ve chule ingam ani te chuan ronin lan la ke hi min ron ma chon ta che an ti ku ka anaw te chu mipui chep eng turin thu apezui zata Hrangbela po chuan khua avar hla to lovani ti achina wang chuan chungmi te chapchar lo tur chuan ain siam rema an mipui che en chin le chin lova chuan ava in lan ta a chu thil a mel mu chin thei si lo mi hring rong am palian tak ani hriat thei si aron lang ta thut mai chu lungrang tlangwal te chu an phudual hi ani bermaya chu mi hring rong am lian tok tak chuan fiakak mai hian lungrang Pasalṭha in lal thu pe ka in ring in rol lo top na tura in rol hi in khua chu ding le to ngai lo tura mit tur chewin rengtlang tlangwal te anni mai bakah mual ka khutlangwal te kan ron thok chuak done chungin so chu tlangwal te chon tuma hi nun reng chu kan tum ho love aron ti thum ta chak maya chu athu sei chuan khuang liana lungrang Pasalṭha khol kai thin chu adik deuh nge ni se chil nakhian ainga keini ram chuan min ron thur tak nal chu ni konge he mi hmuna nge hian mi pafa chuan I chingfel tiang le kan naute hei zanun I chat to a du tok lova hei chen min ron zui chu inun I hlut lo hle ani ang mo lungrang khosum lian ma ading to ding chang tu ngai su khai inun I hlut ani ero chuan kirla email ron lan le to ngai suang che aron ti ve ta chuka Hrangbela chuan MIZO ani chuan iral sem ron hum tala hela hian min ron ma chon ta che aron ti ta khola
chu zet jong in hlo na po alulai emaya patling til trial meu to tan chuan chet phat mai lo jong min ne berni na anita kuang lena chuan Hrangbela chu khek tur pa in aron zuan ta zoka Hrangbela chuan akut ding lama achem lian tok takpo apot dok zoka Pasalṭha kuang lena chem chu alo khak per lop maya kuang lena sa an thapek chu anaboka asir zonga thachak tak main alo dan leo na thanen chuan in veng zo lo chu atek ta wan mai Hrangbela sira thing chu asudot chu athal hual tamaya Hrangbela chuan nui huk pa chuan Pasalṭha helam hi ka alom mo kha jong isu hne lo lam deuh chu ani kha aron ti le ta Pasalṭha kuang lena chu athu sei chuan ati thin rim zual le ta hlea Hrangbela chu sa hlum ngei tum chuan abo chun jom le ta buan mai Hrangbela ero chuan rang zet zetin achem chu alo dan tleu sak zai tamaya thina tham ni silo chuan akut veilama athir zum hriam takken chuan alo tai thler le zau ṭhina Hrangbela chuan Pasalṭha mi huaisen tak zong ini ka hailo ve maro chu riru hmang thiam talo afu nge ka be sei a hanti chuan Pasalṭha kuang lena chuan poimong khak pa ka that nge yang che ti le ron zuan chu arol le ta a Hrangbela chu alo kun le zawa akut veilama athir zum hriam tak ero avai phezok thung kuang lena chu akun ngoya adula tanga thi sen le aril lo chuak pur chu huptumin akun ngal chola chuti an Pasalṭha ber point an ne tak silova chuan lungrang tlangwal panga lom te chuan arolin an ron bo ta thuta Hrangbela ero in chung mi panga te zinga pakhat chu zuan kan zok pa in han sa tangeng maya chu tlangwal chuan lodang ve te ma sela Hrangbela kol chem lian tak mai chimpa ngai ang taka lang ni si danglam na nei si lo dang tur em chuan lak lo ani te reng aniang chu achem chu abung tamoka Hrangbela chem ron tlang chuan adar chu aron sat kau ta hoka Hrangbela chuan rang takin chu pa omat lo doppa chuan achem chu aphi phoi zoka pakhat chuan a hrum zial thoi thuak chuan aron sat thoi ve voi mai achem vai tlang ta vaina box si thapek na laklo petek ero chuan ati sual chiang ta hlea Hrangbela thir zum pani thiang ral mai chuan a hrok bok nuai tak chuan aron chun tlang ta pok maya chu zet jong anun pui le ho lowang le ti ngai tur chu ani Hrangbela thir zum pot phoi zok chuan apo phoi pa a han vir ta zoka chuan noilam han vai kual popa chuta chuan safu anei ni ti hriat takin mi thingna tur chiu roi thom aron chuak le ta chu tlangwal chuan adul pop hoka tanga a ko chung ron lor tuam mai chu lo thon mel taka lo mel hu chung chuan a chiu ta vak maya ma se a chiu rei lo kher mai mi pani ladam te chu an ron tol son chi atia Hrangbela chem chu a phele zoka chu dul thlerpa aril chuak makti taka mel rang tu lu chu a per ngal lopa Hrangbela ronin herfel le chuan chung tlangwal pani ladam te chu ama chon le ngal teu tamaya tlangwal ten ron bo chille antum lai tak chuan thim jinga tang chuan than khu male chu lian chu an ron tlan chuk ngal thot mai chung tlangwal pani te lu chu an ron fik ta mok maya Hrangbela chuan nui sak pa chuan ko chung lama chuan enga nge inom hle lo chu le antia than khu ma chuan khowar ma a che tumin valupa le anauten khodai maya an ron thlen pui to thu te khowar ma nge ya khodai thleng le man tura an che chu atul thu te chu alo seita a chuta aron dak chuak le a phim takin Hrangbela chu en khiau pa chuan kholama tangin thulom am lo tak mai an ron thlena sabol kholal kairuma le athurol puite chuan molka ko me mi tumin thu an phia rumek ani omasin chuti line khawtlang khua puk jing bung hun le bung thuam khwa te chuan molka kholam an on tatlata reng tlang le builung serzol khwa te chuan hengin phiaruk na hi tilo turin an thrila an chuti chung point an tumlui ta ka chuan kan hnen lama palai an ron tir ta ani anni an lo thlen vele mi an ron tir vele ngalanga iron let hartak ema wangin kan ron lam chi ani e hei ilo che man viau ero chu ani phota a tha e lungrang khawtlang wal om chunte imang ta thak ani hile hantia an mi tha tak te ral thuam te chu khomin lungrang kholam chu an pan tlang ta thuaya ko enfield de to chuan an thlenga
Hrangbela te an ron thlen ta ka chuan valupa chuan tlangwal pathum te chu khomong lam atanga mei ron chu turin a han thril ta Hrangbela le than khuma chu lian te chu lo ha dam to ro in tlei var ta thak sia lungrang lol chu kahovin kan vazil lak ange chu MIZO kan lo let le thuai ange mual ka khotan la kan pen chu le nge chu angai donin alangta e antia Hrangbela te point an valupa chun hel boina hun om lo ti an ria an vai bel beng mol mol sung chuan an thian te liam tur chu an thlir zui ta wanga muam da ni om vela chuan lungrang khomong lam atang chuan in hi arwalin mun thuma ngot aron al chho ta puata chuti arwala in pathum lai atanga meiron chuak ta chuan lungrang mipui te chu athong ta hle chuti line rank lang valupa ka ple chuan lungrang lallu chu Hrangbela ten an lo nga nalama chuan aron khai ta nil maya Hrangbela chuan wai kha nil mai le iron khai tak nil mai chuni khati mai tur kha ani reng ani nakin lama kan hnung lama min tu tur te hi chu inzom le to mi lo tura si mai hi kan pangdam na ani ngai khonge molka kholampan le thuai tiang u antia molka kholampan chuan anin zui chuak le ta sangsanga he in do na ra phlak tak lo thleng thei thom wa hian khotam tak angong ta renga on lam nei thup khua lu seitlang thut khua te ani lama wangin chu chuan lu seilal te chimle mar chakle thlang lam tang in do na ra phlak tak chu a hring chuak ngei donin alang to a ani hi palai anin tir ton chen chu ani ta der mai Hrangbela te ho point molka khuanen anin kara zanni anmut le nuwa chuan molka khua chu an kaya chuti lai chuan molka kholal hran no ka Pasalṭha khwal kai chuan avir therna chu man tangkai nge atumta molka kholama lamkal atira an khoram chunga sasual om chuan lama mangin molka tlangwal Pasalṭhate suat ngau chu atumber chu ani hian upalai khuma chu atirta Hrangbela ten molka khua anin sirlu ma chi hian molka khua an lo kai filman chi ani Pasalṭha poilina ina ngei an lowin ngata chu upafing verther tak chuan a muidub na chu tangkai amangin Pasalṭha poilina fapa upaber lonno ka chu alo ti pui su lai ani Hrangbela po aron pen lut ve chia an farnu panga te chuan ka u taite alo thlenge damin panghimin alo thlenge anti chel chula Pasalṭha lonno ka chuan taya pangdama ilo let le ta chu kan lom te renge zanria te han bar filna hei khwal tha lal in kai pui tur kan thlenge molbuk upa me uron thok chuak chuan thupai pon thate la anei tura ka ngai sin a hantia Hrangbela chuan an khol pathum te chu han mel zoka chung khol te po chuan a unau dangte anglo taka a chipa sam azial tlat mai chumak an lo titlang hle mai molka upa lai khuma chuan e khai Pasalṭha min hrethiam la kha ani kha in unawami ani turia ka kalong ngai lain a hranlu atum tak tlat mai bik chule antia Pasalṭha tlang thang poilina fapa lonno ka chuan onie kha kapa unaw pa zatin kola fapa Hrangbela tlang thang tan mek ani kha lungrang khua le lungchuan khua te chuan intiam rolin kapa an thata phuba lain a fe chuak ta ani kapa thatu te khua khoni chu an ron mang ta thak ngeyang le kha kan khopoi khoitu te le kan chung kopoi khoitu te chan chu ani mai thin ani an poi kan soi jeng ani lova minu thuri zuam tu te chuan an tur mai zelasin a han tingata molbuk upale anaw te pathum chu anin entaral rala an tan chuan chu Pasalṭha nge chu an lal hena ngia chu thei ani angem le chu zongzana lal in an kai nu achiang chau don ani Hrangbela chuan zanria te han bar zo nu chuan mol thuam khopalai te nen chuan mol kalal in lam chu an pana Pasalṭha hlonno ka chuan taite in varam chuan na chuan i enghel thilte i muem le antia Hrangbela chuan ka u ai ngai chuan nge thu dik hrema salova lu seilal te hian khokher an nei tak ngot zel mai ni le in do na hian ra tha engma achu lova re thei pachia an pun pha thin ani fasha tam tak mei thai tam tak lu sun tam tak kan siam vak mai thin hi enge a hlut na chuni ta angle ati ta phong maya a u hlon no ka chuan taite
heng lo hlur na chan chu chapau le thei in ti lu selo te hian ain puang vek zel atin ani engpo kan ma alo ani point huesen taka ma chon tu ni hi ahun a ngaya ahun le mun azira che thiam te hi mi pati konga kan thei ngil ngai lo tur chu ani tuna kan tlangwal tam takte an ha a keile nang I thian tha lai sang le ngian thang som la ke in chol sim le ngai thang karon som anga kan paruka mol chuan khua kan pan mai angai ani tlangwalte an ha kati kha I thin lungin thengil su se antia Hrangbela chuan ole kau tin alo butang hata mol ka lal in chunga lu an handil nuwa an luwa thut munte an rem fel nu chuan mol ka lal chuan kol melte nangni una chuan in ron throi lu tak chuni min biak du na nei ni turia ka kalo chan ngot pek chewa chu chu adikang mo tin alo mel kol dan dana Pasalṭha hlon no ka chuan mol chuan upa ho mewa pui min dil na thu thlen turin an ron tek chuak ani hi pui an ngai na thilpo ka hriat thri bik lo chuni ti sapa chuan mol chuan upalam chu a han hle ha a kapu nangnin pui in ngai na thil chu han soitala kan lal ho hian bengsikin kan lo ngai thla ange a han tia mol chuan upa chuan a mui an da rin omin an khoram chung dai vela sapui kau ham tak aron tlak thu te a han soya mol ka lal chuan achal chur nang chung chuan kan tlangwal te an ha hle maya chu in boina chin fel pui tur cheu chuan phut bik la in nei silo chuan in thlen in lama lo wa ho ta phot te u tlangau pa walupa khol sela han kautala Pasalṭha Hrangbela han kautel te le anni ho mewa thu kan pe fu lo chuan kan chang a fu tak tak thei ngai lo hi mo an tia tlangau pa po chu achuak ngal vuta kholte po Pasalṭha poilian in lampan chuan an chuak le ta walupa khol sela Hrangbela te chu an ron lut ve thuaya mol ka lal chuan khaile ka Pasalṭha ka walupa te u kha kan khwal thuron phor kha engtia ngai to tur nge ni ta angle Pasalṭha bula le sela khan an thu in la hrelowa upamin khan han soisela thu kan khawtlang donia an tia upamin chuan an thuron ven nan chu mong fan rain han soya chu thu chungun tak chuan an lo khop takhiawa kokim taka thu an sip chungin thutluk na chu siam har an titlang tariu maya an thu chu an mum hlei thei tatlat lo Hrangbela chuan o aron thian khara chu vele apu te rol lai chuan alam an ron hoi ta thup mai athu soi khop tur chuan an in perfect frontlang ta hlea Hrangbela chuan hoi hom tak chuan pu teu eng thu pawpui tur kan ei bik chu anilowa khang kan khol te thu sei mel kha kalochi khop mai e engemaw tak chu an mela khan omin ka hretlat mai ka ti tlangwal thil chin chik mi tan lo chuan an ramwal palchi ni in ka hrelove kha an thuron ken phena la chuan enge om ti la chu tu main kan hretalo ria vin ka hri ani chu chu ke nge point ka hrelowa sapui chuan an khua chu an lo chi apo ani theye maro chu kha kha ma hroi mai ni in ka hre a luseilal te mevin keni khua ve te lul puina an mamo chuan lal hian pui ngai te pui theilo ni adu ngai lo chu ani si kha chu kan lal tlom ngai the zia hria lo pen chu khua te hi ti tlon lo ero a thamai theya chu chu enge in ngai dan ero ka hre hau lo mai e engpo to ka chepel mai lo turchin ero pen chu ani sela heng kan thu te hi lalpain thu atlip danin azirang chu antia lal chu ron tong chuakin ani chuan adike Hrangbela soi angkhan annin an thian an rin tlak te chu som sela chung mi tenen chon an thu ron fan pui phena mi nen lam waching chuak don chin te u khotam takin min doron antuma kan lam tang te palai thu kan don chen laia heng thu in kan beng aron deng tamau mai hi zong zau ka ngai tu chu angai ni ka Pasalṭha Hrangbela soi kha rin ngam chu aharte na me maya khaile tlangau pa kan khol te kha wa kautala an thuron putlu hi kan chaidan kalo si mu ange zalbuk lama Hrangbela hian loi pui zui te se Hrangbela point an chezia pakhatma mai lo thung sela chu ati tur poimo taka ida tengu antia tlangau pa po atlan chuak thuaya
muam da om vela chuan mual chuan khopalai te chu tlanga parwala ron lutin lal upamin chuan thu an phe thluk dan te chu an soya chumi nu azalbuk lama Hrangbela zui ngal tura ti in an thurel chu an trinta ani Hrangbela le a u hlo no ka te thian le Hrangbela te thian te chuan mual chuan kholam chu atuk maya an pana mual chuan kho le mual ka kho hi tlangwal chakwak tan po zan ni riaka kalngai ania he wanghian man mo lutuk lem lawa chuak anni Hrangbela te zui hotak mual chuan upa chu ti tuam tuamin ati khawtlang tlangwal te chu an dak thapa anni hi annui le haklom reng hi ani ber maya anni chuak ta hian an kho le mual chuan kho in kara zan hi an mutnuwa tlaini tlak don suara mual chuan kho ko chu an kaya Pasalṭha hlom no ka chuan khaile kan kholu tum chu chilphak lek tak taka aum ta ka chuan khomun anom mel boka I ha dam phot tengu hei han thlir kwal ula kho hi a thleng reng adik taria win ka hria tak chu ni antia mual chuan walu pati po chun ni emole kan tlangwal pakhat hi kholama kalma sata sela lal chu lovakam thote se antia Hrangbela anni ho lo mel rurang tu chuan chu wal upamit menga vertherna lo lang zau chu amu mai lo viu mai Hrangbela chuan khomun an thlir wanga ko chuan nuam tak ani chu a hei ho lo sapui atlai anti chu atak ani po rin om ve na lai a hreta kora khua an nei ma hre thian sapui nu ma lui deuh le thar deuh te chu an mule zau thin chu khoi roin engwangin nge an ron pun na chan ti lam chuan a thinlung alu lem to lova a phena thil omnia an ngai chu mu chu nge chu an tum het tlat thung Hrangbela ten moi tok fang khua an chuana an chol hadam nuwa chuan mual chuan khowalu pa chuan khaile ko chunglama chirlu don teng umiang lalin min lo ngak lel viau to nge antia lon no ka chuan ani lom mo khayo mual chuan kho chunga chuan in chirlu don teng u mual chuan kho chunga lengi khel bor toi thuak pa acha kum to alom mo antia mual ka kho Pasalṭha te le an thian te nui hak zom ve nui ve hak mual chuan khotlang wal te a chuan a phena om zong a om ngei mai anni lampo hian thlamuan lo ruk riuna an nui zatak tak lo na chu an mu mai bi ho lova mual chuan kho chung an lua hian in tin atangin ti thei deuh thowa chuan mai lir an ronin kha chuan tup hi ani ber mai lon no ka chuan anaute a fuina saboka an hnung lama mit nei angkara in kaw reng chung chuan mual chuan kho chung chu an lut ani hrima Hrangbela te chuan chuti fakova mipui ten an mudu chu an tlo po ngai lo khua po chutiang ema in khir chu an la hlo ngai ho lo anni ho chuan lal mual lam chu an pan ngal zara lal tual an thlen chuan upa chuan lal in chunga lu an dila lalin alo chon nuwa mual chuan kholal in chuat pui phurra chuat num lut maya chuan Hrangbela te thian ho chu an pen luta a anni ho hian lal in chunga lal le upa te lo an vei khor tariau po chu tute ma hian an mu mai to ho lo mual chuan lal chuan mual ka Pasalṭha lon no ka le anaw te chu han mel kol dan dana mual ka kholalin kangen na cheu in ron ti hlo tling thei hi kalom hle mai kawngah ngot chuan dorun cheu an tum ani hmela achul ani ta ka le phokhat kan choi ho anga ani mai alom le aron ti ta supa Hrangbela rin hlel na chu I helo chuan chiang takin adik ani ti chu nem ngein aron om tarenga mual chuan kholal vek chuan engwangin nge mual ka kholal chuan an khodin mun thatlo thu alo hriat cha theina chan chu a hredai to chumi hrengrang chuan mual ka khotana phungki turte aron thlem chuak tlat chuan enge tum anei tak chu le ti zona te chu athinlunga aron lut tarenga mual chuan lal chuan in thlen in tur thewa kan tlanga pa hian handa phot cheu sela zan lama tlangwal ten an buan ngei don chewa zolbuk boruak athom anadon ani mele hei sapui po zanin lam chu aron che chuak har khere kati anti deuh du a athu soilai mit la lek lova lo mel khiau tu rum tung mit meng chuan khokhat lal me po a soitur ati tim tlat maya chu Hrangbela mi zeman ma tak chuan engkim chu alo hre thiam zunga amit meng tela ani hian amu mai lo viau mai
Hrangbela te an thlen in tur theva an tlanga pain asem nuwa chuan Hrangbela hena chon taite konge zanin chu zalbuk chuang kai ma tiangu inaw te hi hrilla an tlangwal te mizia zirthuai atul donin khri ani antia Hrangbela chuan alo buk khum ngata zanri ai kam vela chuan thlen ina in hlatlo taka thleng an ni bok nen Hrangbela te chu anin truk khom ta thoya heti anin pan khom nuwa hian mual chuan khozal buk se ek duai maya chuan bobel an boliam ve tangeya zalbuk meilum lo hnung puak vung mai buan chak nun rong zet zaduna chuan ohole zanin chu cover ek thot turte an ron lang ta hlul maile zalbuk bawruak ka hlim am done tin an siam rem ta tura chu buan chak tongkam lo khop fu chai mai tu Hrangbela chuan chu buan chak chu amita tak mai an mel koka an mit meng in tong dun sia chuan buan chak zaduna chu angong hle ti chu a hoi hera po Hrangbela chuan a helo chiang view mai zaduna chuan chung tlangwal an kholei lung ron rapta mol ka tlangwal te chu ti maya vo zam chi an ni lo ti po a hrathiam thoya zaduna hian Hrangbela mit meng hriam kak maile zom na ruk tak nei tlatte zamna la anei haulavani ti amu chian zet awang te hian atiril chu akhur ru thei hialin a hremai renga mol chuan valupa chuan khol Pasalṭhate chu aron thlek ta ha a chuta avai bel a han pak ta tala a khai zan in lam chu mol chuan zalbu ka tlangwal te kan thom a thatlang don aniang chu kan lu seidan angin zalbu ka kholwal an tlang nel na turin kan bon fiam fo ṭhina chu in fiam na thiang hlim ti borbang zong ni lovin una buan talin kanin buan thin ani chu kan tlangwal te point an hrathiama tuma kholwal te lung nurin kan siam ngai love chu lu sei tlangwal te zalbuk in fiam na chu inti ve theidon ang chumo antia mol ka Pasalṭha hlon no ka chuan wai chu ti tur mo in fiam na chu in fiam na ani angin kan ma chon mai aniang chu in mau sam na thu tel lovin kan chet ero angai ome buan tham ero kan umngutin karing loriu mai kati kan kar kong thuin min sop chaw tlang hle mai ani himo alo ti ve thoya valupa chon khaile tlangwal ten kan khol tlangwal te chu nula run chuan kai puita ola tuma chu hot lai lo ni sela in fiam na thiang hlim kan nei don hi hrereng ang cheu antia mol ka tlangwal te chu mol chuan tlangwal te chuan an len chu puita sanga Hrangbela te po chuan mol chuan khonula mel tha sai pui lal upamin fanu nge chu rimin tui hun na kianga an chu hlama nula felle mai tlang tharuna zong apar zu hel tlangwal te po zai tui tham hial an ron loi le tangeya sai pui chuan an khol tlangwal pathum shum tung te chu amel taral ral mai an hena chuan khai o khoilam khol nge ni thieu cheu chu le antia Hrangbela chuan mol ka kholam khol te kan ni e in lalin min cha angin kan ron kalta long mai ani himo tin alo changa sai pui chuan wai chu mol ka Pasalṭhate in ni reng alo ni mo ke ni in ve mai ate in lo chuan kai tak chu ni a han ti bora Hrangbela ero chuan kan u lon no kan hnung ron zui tu te mai kan ni e Pasalṭha han ti em tur zong kan ni love alo ti vele a upa fapa khol ro ka chuan chu nang chu iwa chapau uang thuang ang reng vele kan lal mevin apun to tlangwal te son chin zong ka son khopang le lal reng po hi azam ma lu tuk ani safing po lo ni te reng sela mon chuat tlangwal ten beipui kan la thlak em leinem mo atipang tamaya kolno ka chon avai bel pak talpa chuan a reng thua lu sei nulate in han rim ve ngam chule aron tile tangata chu vele an mani hroi tu mol ka khua ron kai ve tho zaphura chuan ku khol kanung zuya lo kai te anni kha khol kai meu chu khatia chon chai tur ani ngai lo ve alo ti ve khaw maya khol ro ta chon zaphur mi chon ngam elo englai khan nge lal si al liak phalo hian ka chunga lenga in ngai chunga min sal ve ngam tak chule sa le ra la kane po ek phau lo che hian upa fapa min han khingama min han zil ngam chule atile tabuan bon maya chu chon Hrangbela ngai dan apel ta deuh nge ni mol chon tlangwal ten mi chia tha in clear hle thin ani mo ti in zaphura chu kholro ta ti ernan chuan han zot ngata zaphura chuan ner sakpa chuan tu main chu tiangin min la tingai lo ve tun hi ka ton voi khatna ani thina
tuma hi musita chungtlak thei chu kanilo alom le farhare thei tan zong engkim hi aharsa ani himo anti chuai raya chu thu sei chuan Hrangbela ngeng a chun ta hle mai kol rota chu melral chung chuan upafa anni emo hausa lian chung lalfa po niang miang le lusai nam nun zedik nun puilo te hi midorom en ton tlak lo valupa te le lal Pasalṭhaten anni ṭhina sin fasha ti thu azong ke ngei po hi fasha kania kan fairel bel zentrom lo tong mai zong bara khondu su mi pate che dana an son bak son thainani khua alawin her chuak mai thin ngai nula rim na le Ṭhen rual te zinga nihna chuang kuk to te hi nula ina tlatum lo ber anni du ṭhina tlangwal te nin rup mi anni du hle thin ania engpo ni se hadam takhan omro anti ve sala chu thu kher chuan thei inti mani khotuala vopung tina thin mi khol ro ta chu anor tang ta hleya ani hian he thu hi apaidam thei ozong lo mai eng ani in soi chuni konge kotkai lama mi pafa chuan soifelang o aron tile ta khera chu aron sal le na kher chuan zaphura chu anor zata zak mai tho mai atum lai chuan nulanu chuan in zak chai na nge le khol rot ai enga nge in chung ang maya kholte itai tak ni rethei na imu thei viau chule idu ani anu idu le pona chuan vami patala kain chunga in leng te ti thin rim zongin kam che to suang che ati ta khola kol rota ero chuan nu berpo chu za talo chuan zaphura chu achau ta chen maya Hrangbela thian te po chuan an khawtlang ta hle mai ma se Hrangbela chuan engtin ma ala uk sak du meu lo awang ero chuan che tho ala hun lo ani ti chu an hailova khol rota thian sabeng challoya chuan zalbuka kan thredon kope alo ti vengal ngal boka chu kher chu Hrangbela du ho lo thil ani tlat thung ani challoya chu amit taka en angkel kol chung chuan tlangwal zalbu khi engatan nge in man thin ni ati ta khaw maya challoy hoi hai chu amu nam lo kher mai challoy chuan ele kari na ber alom le ati ta khud rawa Hrangbela chuan luseiten zalbuk an man na chu tlom ngai zoldo kholmi mir komdam thiam nan te retheite dom tura tlangwal thaten zirlai kan lak na ber ani tur ani lom ni chu luseiten in man dan tur chu ani lom ni kholte chu fiam hlimnan inin bon thin chu in bon in fiam na la thutak mi ini vai chuan lusei nam itimol phodon sin le upazok te zana tilova in fiam chinlem an nei to lo thlenga kalduna thinlung iput kha paidai te khai lusei nam mong ihlim lo da ange achuti zongin in lalpon ven hial chu ihlim da anga sin le atita zek maya chu kher zong tlangwal leng vedang te po chun za thlak an ti tlang ta hleya Hrangbela mi ani leng ni talo chuan akhai keni khwal walte tan zong tol walte tril thleng ema akuang om ve chu ti chi ani ngai lo ve ti te u thian te u zalbuk ti ngai thajok teng u ti pa chuan a tho ta hluaya chu vele anula rim nu chuan okhai in boruak apisil ta zo veka lo leng fo te u khai in thu afingin ngai thlak a kham om lo em khamo kan la ti tlang le aniang chu alo ti ve wata Hrangbela chon ekhai kapi ni tuke a zanin kan boruak chu min ngai dam phot te u tin zalbuk lampan chuan anin zui chuak ta dia zaphura chuan chek lak pa chuan kholro ta hi zong kala insum thailo hun ala chau chuak khopang le chuti huna chuan atum lo ruama ani ka ke udop don ni an tingal ngala Hrangbela chuan zaphura dara chuan han beng thaka nula rim na chuan tuma hi inti thinrim emo boina sim lo hi ahim ber ania 2 point thutling lo emo ithu anla koi chang a om thin anga thu hote a zong mi pafa in rol ngai tur ani love tuma musitu ni lo hi a thaber ti hi pom thlap tur ani anti dap dapa zaphura chuan Hrangbela puitlin zian chu mak ati hlea thian thatak achar ni in ain theta hial mai zalbuk bo bel an bo liam chuan valupa chon kha kan kholwal te chu in lo hota mo hei meilum lama hian ronin hem ula kan tlangwaten fiam cheu antum ngei don sia ronin hem tang masate u antia heti pa hian ani hi anui kara
janrei ma chuan mol chuan khawtlang valte point zalbuk an ron kai kimta valupa chu aron ding chuak nala khaile kan khodan temin za saka zalbuk nung chang lantir turin inin pei to emle inin pei to chuan chuan zawa hian lo pen chuak tur inom don emle antia lonno ka chu aron pen chuak thau tamaya ne zong nei don lo ma ila lusei tlang valte in fiam na hi atha kan titlanga kan hanin fiam pui pawh cheu aniang chu unau buanin ni thung sela chu kanin mel thrit na tur po ni in ka hri ani antia apun ven chu han venghet sala valupa chuan khotol lam atangin tunge lo chuak don cheule alo ti vele a mol chuan buan chak thal ku nga chuan pakchei kha keima ngei mol chuan ko buan chak kolwal kan sop te ang tin aron ding chuaka chu zalbuk thom chu athata map kher mai valupa chuan inin ringem le tin hlono kale trial ku nga inchil ran mai chu han mel ton zaka in buan turten lu an buk tak nga ta chuan in phoi kan ngei tum ve chuan an han in phek phelen dun tak maya tran an han la chho zui le taka chuan zalbuk chu anging loi thei hiala lono ka chuan chiang zet mai chuan tum khat chu an phoi kang ta vok mai valupa chuan tolwal akange tin han awa chu vele mol chuan tlangwal te chu an thom a thamap kher mai chutianga in buan tre thom a tre that lai chuan zalbu ka chuan tlangau pa aron da ka ani chuan sa atla e tin aron au ta phut mai chu vele mol chuan tlangwal te chuan zalbuk bobel chu an bo liam ta zuta khol ro ta po a rol ringa tangin tlangwal te thunun tum chuan a awvel ul mai Hrangbela te point zalbuk bobel chu an bo liam thuaya an thlen in lama an ral thuam te chu in khotwal tlangwal te hnunga chuan sapuin voksum rukzet a se hluma a hnu liam na lama chuan an tlan liam ve ta thuaya lono ka chuan taite fim khurtlang teng ukhai khwal kan nia apong zinga tello atha ka ti riu mai an silai mutur te hian ti pal anga lang si in minda tha then thei ti hi hreng tlang tengu antia Hrangbela chuan ngai that lo rukna anei wang chuan dinglok tengu ko helai hian lo tombo te u sapui liam tu tela an liam fel to a ngai ngam lo na lian tak mai ka nei tlat mai ka ti antia a u chuan an nau te chu zaizirin engkim chu a hril tawata Hrangbela chuan malam pan ngalin thim thama po boy ngai lo ani awangin Hrangbela hi atulna huna chuan an mathe mai thin Hrangbela chuan lo fing zet akal nuwa abeng fing tak chuan amma loka chuan phun sar thom a hretangeya he thom hian Pasalṭha rum le fing zet Hrangbela hi atirila atapui norzazak khopin inrinna apeta ani